Oleh tuntu makan video tak tuan tian pani sakai sit sang kan soi do na an soi lo tan tuan kan ui de ba tian pani hian in soma tian pani hi sakai sit tu hian soma an phure ma tuan tian kan hàng kaldon ni chuan te thian pa pakhat kan len te keng ve pai lang kuai te ti atia poi le ne man te ka te len te kuai te an han ken ta ka chuan tle ma lui lian deuh te angai ve awang khan lui lian deuh an du ai nan pan thang deuh ta ti khan chuan khatia lim taka an han vel than rei lo te a khan ruah hi lo sur vak mai a chuan ruah lo sur vak a tui hi lo lian thut mai a khata khan an om na lai kor tak mai a kha han enge kor khok ro ko lai deuh mai hi ni chu ta chuan enge tui lo lian thut kha an han tlan chedona với lại khata in rin lo ka lo lian thut sa ber khong kai ang deuh pi ni ba hen an tui lo lian thut kha a lo na in a lo chak ang veng se chuan khata khan thian pa jok tu len ta hlau mai a chuan khatia thian pa jok an len kha an han than ngai na reng khom lo wa a buai thian pa tal buai lu tu chuan te ka tiang o te a thian pa chu mu tu reng om to lo wa ka te tui lian ni na a len ta ka wang han mu phak reng khan om to lo wa a to pa chuan nghe thì khan nan han hành ngày tuần nun lệ ạ thì cộng rất là ngon chuan hôm kia này là về thì khan thì cộng rất là ngon thêm hôm kia này là về thì khan tiếng kan hong in lampanga chan chin hi ka hril mai lo chuan ate khuwa kha zan dariat vel ani tonga in lampanga chan chin hrilin ka hon mai lo chuan ate ti khan ho tur khan siam tar ngota thiam pa tui lian in la chu vei sei ai deuh hian enge ama enge khato ka chu in vereng ko han lampanga sa kholamen mang em lo ni wang han a thiam pa chu tha lo sang ta riau mai ti khan a chang kallama khan kallama ka tiam hmalama thoma lo nei kal khonga chuan a chan hnung lama thoma nei chuan ani chu ngoi re chu kal mia lau lo ani lawal a hlo ve do wang tok chuan kal mia tan ti ngai na dang om lova ati in lam cha the anga chaka pan mai lo kha chu atan han ti tur em om lova chuan kal tam mia chuan saklok a han chiang fashion in a thian pa o ang deuh hian thian a ai sim lo ti le a lo ti ta thut ta khata han
a tiri la khan man ve de urang amar chun ti pachang sama an ding deu ma se din chi ni lo ti kha in the chianga cha rang theng bera khua thlen hi poi mo an ti kha an ngai tua non le the sama so nang kal le chak lok ka han thang lam tang han thiana ai sem lo ti le khata khan chun so inti pachan po harati le me amaro chu omna bula han lung lian deuh hlek hi an chara adeng ri ta thui me tuna re wang ta kunan chawa an kal le ta te khan thianga chakka khan kal le chak lo ka khan thom ha lo nei nasal le maya amar chu tan ti ngai na om lova han achan nung lama te na oma achang malama te na khal ni hen se amaro cho lau le ma se lau chung khan inti pachan khang ai ven tu khan in thleng thei ta in an thleng chu khua sik tang hal me khua sik so reng hal me an chan chin an thila khotlang mi tem puna amaro chu ani chu nga kalve kha ngai to lem lo wa ama adam lo boka cha ba khua sika kal na lui kha soi thei me a khan ni chu dam lo bet me a khan pa hoin ina pau pa le nu pa tar ten nan lo pui a khan thian pa chu zong chun khotlang mi pui chu thlai zong le mala chak bak deuh te chu an chuak ta vek me ten atia an chuak kar khan an ar thiara an arina mi ar thiara mi ha ar kha nghe lâu khoi le ni don ni an thok dar ta chum me an kak vak thin an an rak chul me chuan ma se tar khom ani ven an lau lutuk lem lova an va siam tha te khan an va chuk ma siam tha an rei vak lova khan nga chan chin the ruang chu mu to ni ti val kha chan chin kha an se thei ta ani po anh thiam lo mà thiang kal pu ten hon san rongot khain thiam lo wa amar chu atan ti theom lo je khatar upa ten nan thula i lo hon mai lo chei tan ti nam lo lam te en thiam thei lo wen ni thlen en thiam thei lo ani chu le ka channel mi tam to mi subscribe to kalau mình đã subscribe về là tôi không em subscribe tôi cần xong chưa anh đi chưa like tôi comment mình biết sao tôi cần đi tập nông dân